Awle tun tumah hian topic pawimawh em em mai nupa nun chungchanga nupuite harsatna leh pasalte manganna buai fo thinna tun tumah hian ka rawn sawi dawn a, ih hei hi nuizat leh zah a lak chi pawh a ni lo a, kan la tawn tur theuh tu pawihna kan la tawn tur thil a nih avangin ih lo tawng mek tawh te pawhin a awm mai thei a, chung tan pawh chuan in lo hlawkpui a, i lo tangkai pui ngei ka beisei a ni. Hemi hi kan hriat ngei ngei tur leh kan tih mak mawh a ni tih kha hmasa in kan lo hriat atan kan sawi duh a. Engpawh ni se a rei lutuk lo na kan sawi tan nghal ang a, a pakhatna ah chuan nuam i tih dan ber i sawi ngam tur a ni tih hi ni se. Awle hei hmangaihna chen dun reng reng hian ih Mi pakhat chauh nawm fahna tur a ni bik lo a ni tih hi i hria ila, nuam tih tlan theihna tur ang ber nei tum zawk tur a ni a. Hmangaihna chendun zin leh i rei lam ni loin nuam tihna leh lungawina hmuh theih ngei tum zawk tur a ni. Hmeichhia i nih vang khan zei lo bik riau a inhriatna neih kha tha lo a, i pasal hnenah nuam i tih dan ber i hrilh hreh reng reng tur a ni lo a, i pangti englai khawiin nge nuam i tih sawi hreh lo la. I pasalin nuam a tih dan i zawt hreh tur a ni hek lo a ni. Chuvang chuan i hmangaih leh hmangaih an nih chuan i nuam pakhat chauhin a chen bik tur a ni lo a, i tangrual nuam tih tlan theihna tur ang ber kha neih tum zawk kha a tha ber a ni tih kha a pakhatna chuan kan sawi duh a. A pahnihna chuan nuam i ti der tur a ni lo tih hi ni se. Hei hi i Facebook. ah te a rawn post fo thin a hei nuam tih der hi ah kan lo ching thin ah nge mawni aw ka tia hei hi a pawi em em mai a nuam i ti der tur a ni lo tih hi kan hrilh duh che a hmangaihna chan tun reng reng in mahni takin nuam ti miah si lo in i kawppuiin nuam ti lo ang a i lan chuan nuam a ti lo palh ang tih loh vangin nuam ti ang ang taka I lan der fo chuan nangmah leh nangmah i inpum mai mai tihna a ni a. Chuan kan hria leh tur pawimawh em em mai chu pasalin a nupui a chakna tih thawh theihna turin a pangti leh taksa bung hrang hrang a chulsak emaw a khalsak emaw chang awm thin a, chungah te chuan hmeichhia inkhawih a duh lohna hmun tak mai te khawihsak fo chuan rilru lamah timna leh zahna leh ih thawl tawk lohna a neih mai thei avangin ka fimkhur a tha a ni. Chuan hmangaihna chandun reng reng hi ih helh kam emaw lungkham emaw nei run chunga neih a nih chuan a nawmna tur angin a nuam thei lo va, chuvang chuan taksa pung hrang hrang kan kawppui ten khawihsak an duh lo lai leh khawi lo sela an tih lai inkhawihsak pawha sawi chhuah hreh vang emaw mai mai a. Lo tuar hram hram kha a dik lo a ni. Chuvang chuan ih chu ai chuan a tirah hawihawm takin ih nge a chei leh a tih dan ih che a nuam i tih lo riauna te awm phawt chuan hrilh hreh lo tur a ni. Chuan a pathumna chuan a taksa bung hrang hrang i ngaihtha tur a ni lo tih hi ni leh ta se. Awle hei hmangaihna chandun reng reng hian ih chakna intitho tawn turin engemaw chen chu inkuah infawh leh Ih inkhalh tawn hi a tha a, chutah chuan engkim peih fel a nih hnu leh insum theih a ni tawh lo hnu ah thleng thlenga inkalpui tawh hnuah chuan rilru zawng zawng inpekna inpum pekna neiin hmangaihna chandun chu nuam leh zualin a hman theih chauh a ni tih kha ih kan hriat leh atan lo ni leh ta se. Hetiang ang tih hun chhung rei leh rei lo chungchangah chuan a hun leh hmun mihring awm dan a zir Nge i chawp chhoh tur kha a ni thung a ni. Chuan a palina chuan tihdan pangai ngawr ngawr hman loh tur tih hi ni leh ta se. Hei tihdan nuam ber nia hriat pawh a ngai hlir a, tih nawn tlut tlut mai hi chu a ninawm thei a. I hei chawhmeh pawh a tirah tui viau mahse a ngai hlir hmeh a hnehawm ve thei. Ang hian nupa pawh a tih dan pangai te a, i tih reng hian in awm ve thei a, chuvang chuan a hran hran a thlak kual thiam tur a ni a, chuan nupa karah chuan hei i zawn chhuah a hmuh belh zel thei a ni a, vawikhat a hriat sa fek ai chuan zir thar nge chawp chhoh zel kha a hlim awmin a nuam zawk a ni. Hei mahni hriat ve tawh sa a nuam tih duh dan ber ata a tan chawt kha ai kha chuan chu chu I khek hram hram a, a hmawr bawk nana hman tum kha a tha mah mah zawk a ni. Chuan a panganah chuan i taksa leh i pian kha i lawih thiam tur a ni tih hi ni se, i taksa leh hmel a englai mah kha i insit tur a ni lo a, i tih danglam thei tawh loh chi reng reng kha chu a nihna ang angin i ngaisang thiam tur a ni. I insit reng reng tur a ni lo va, i insit a nih chuan nangmah leh nangmah i inhre mai mai tihna a ni a. Hei khawvelah hian tumah mihring inang kan awm lo va, kan nihna ang chiah nei hi pakhat mah an awm bik lo a ni. Chuvang chuan mahni pianphung leh nihna i kawppui lakah i zahpui tur a ni lo tih kha kan sawi leh duh a. Chuan i hmeichhe tan nupui te tan fa nei tawh hnu hian chakna tlahniam anga ngaih hi a dik lo va. I nu hi inchhung khawi neuh neuh nen i an ha bik thin a, hei hi zan lamah chuan pasal tanin a charge thiam a pawimawh a. I fa nei tawh i nih chuan zan lamah hun bi neiin mut mah tir la, i chhun a i hahna leh i rilru i rilru hei kam maw thil dang kha dah bo in i pasal lawmna siam sak turin inpuahchah thiam thin dawn nia tih kha kan lo hriat leh ta ni se. Chuan pasal te tan i chakna tih hlawhtlin lam ringawt ngaihtuah lo la, ih hei hmeichhe feeling hriat thiam pui hi a tha a, dawt thei takin chet ih i la thin dawn nia tih kha kan sawi. Chuan a tawp berah chuan ih hei damdawi leh porn video vel a ngai lo va, ih hmangaihna chendun kawngah chuan nangmah kha i pawimawh ber a ni tih kha ni se. Awle tun tum atan chuan khati zawng kha lo ni leh phawt se, i lo hlawkpui ngei ka beisei a, chuan. I tuna ka rawn sawi tak ho zawng zawng kha mithiam ina an sawi atanga ka hriat ve tho a ni a, engpawh ni se i ngaihdan te comments lamah te i lo hnuchhiah ve ngei dawn nia, thlirtu zawng zawng te in safaiin mangtha hun hman hun leh vek ule.